Ka thlang che bung ngan a. I thianpa khan enge duh ang? Nu Sawmtei chuan a rawn ti lang lang a. A awlsam ber, choka ah kalin thingpui sen hang ka laksak a, a la be zo lo ni ngei ang. Thingpui keng chungin ka pan a, kawngka ka hawng chiah chu a tawng thawm avangin ka ding dat a. Kha thlalak kha a hmu ngei tih chian ang che. Min hnungchhawn zawnga din avangin min hmu hauh lovang. Ka let leh a, a thutna bulah chuan thingpui chu ka dah ta ringawt a. Thlalak chungchang a sawi a, ka beng a verh lo thei lo. Kha thlalak keimah pawhin a ka buaipui em em kha ni ngei ang. Tui nge hmu se tih le? Ka hriat chhuah ngei ngei a ngai. Ka rei em? Ka tih chuan aih tih pahin a lo nui a, thingpui chu ka pe a. I hria maw? Naupang te hian an hlau thin lo che maw? Min ngaina lutuk ka ner khum nang a, rei a thu zui ta lo. Ka khum ka thlen rual rualin ka chat thla nghal der a ni ber e. College ka kal regular leh thei ta deuh a, final semester a nih tawh avangin ka zawng zawngin ka bei ti la dik ber ang. First class ah tal ka pass a ngai. Rose, kan in bulah ka hmu thut a, mak ka ti kher mai. Eh, Sidam maw, ngatinge i lo len tawh ngai loh, kan ngai teh che nia. Hruai i lo leng tho a tih ka chak a, englo. Mama nen in inhau tiraw? A awm dan a danglam vek alawm. Enga? Es, hrilh tur che tam lutuk, i hman hunah inhmu ila a tih chuan teh reng mai. Chuan i u chu dam em? ka ti a, dam tha ang a ti ringawt a. Enge awmzia? ka tih chuan heta awm hleinem a ti zui ve mai a. Khaw enge awm? ka ti vat a, Texas ah. Mak ka ti lutuk ringawt, enge tih le? Es, ka lo biang che. Midangin an rawn koh tak avangin hmanhmawh zetin ka kal nghal a, ka pindanah ka lut a, a hma zawng ai lunglenna chuan min tuam a, a hma kha chuan hetah Aizawl ah hian a awm ve nia ka ngai a, ka chhuah chang pawhin ka zawng ru deuh thin kha a nia, tunah kan awmna inhlat lutuk ka hriat chuan ka ngai thar ngawih ngawih ni berin ka hria, khawmual hran daih ah kan lo awm reng a, kan inhlat tawh takzet a ni. MS-a chanchin i hria em? Nanui chuan phawk fe hian min en a. Ni e, MS-a chanchin sawi tawh lo tura kan intiam hnuin ka sawi leh hmasa ber tlat a ni. Aw, Mike-a'n min hrilh dan chuan engtin ka lo ti nghal zat a. A mak es, hetah awm lo, khawiah nge awm kha, Texas-ah awm. Visa buaipui nan hun a hmang tam lo lutuk kha van nei ngawt a ni. Engtikin nge kal? Christmas ni tuk chiah khan. Engati nge min hrilh lo? Ka mittui chu rawn parol kang a. Kan inhlat lutuk chu hreawm ka ti. Bakah, a kal hma ka hmu lo te kha hreawm ka ti ngawih ngawih a ni. A chanchin sawi duh si lo va. Tawng leh ka tum chiah chu ka mittui a rawn baw zawi a. Lucy-in ka hnung atangin min rawn kawh vat a, Ka duh lo Lucy, min hau zawk rawh. Rilru nat hmel deuh a inawm khan min ti no mai mai. Thei leh thei lo hian ka ti chhuak a. Ka pindanah mahniin ka awm a, ka na ngawih ngawih a ni. MS a hmu leh tawh lo tura ka inngai chuan min ti na a, awmngaihna ka hre meuh lo. Ka u awm tawh bawk si lo a, ka mal leh zual tak zet. E, sawi ei dawn lo mi? Nu Sawmtei chuan rawn dak pahin a ti a, ka lu ka lo thing a. Ka ei chak lo, ka lo ti sap a. Min ngaihtuah hmel tak hian a rawn lut a, ka pang a rawn dik a. I khua sik dawnin ka hria, hlauhthawn hmel deuh hian a ti a. Ka tha lawm, ka chawl hahdam deuh anga ka tha mai ang. A chhuah hnu chuan puan ka sin tha sauh sauh a, mutthilh thuai ka duh ber. MS avanga ka tawrhna hi engtikah nge reh ang le? Kan exam dawn avangin ka theih tawpin ka zir a, engdang mah ngaihtuah ka duh lo. Ka nu pawhin engmah sawi lo a, Rinpuia lah tunlai phei chu reh em em bawk a. Ka nun pawh a hlim chho leh tan ta viau. Exam kan tan a, ka thiante pahnih nena kan riah ho chang lah tam. A hma kha chuan ka hma hun atan duh engmah ka nei lo thin kha a ni a, tunah chuan mi hlawhtling tak nih ka duh a, ka tum ruh ta viau. Ka ti tha ve thawkhat pawhin ka hria. Exam zawh ni chuan kan lo tum tawh angin chaw kan ei chhuak a. Kei, Lucy, Nanui leh a bialpa Mike-a te. Mike-a leh Nanui pawh inneih thuai an tum a, ka lawmpui viau. Kei leh Lucy ve thung erawh hi chu kan single reng mai dawn nih hi. Lucy hi hmel a tha a, aa phuang chi a ni a, ngaizawngtu neih that theih nen a lungdumtu la tawng lo nge ni, a ngaihsak miah lo thung. Zanin chu bar ah kal ve chin ang u, Nanui chuan a ti lang lang a, Enge kan ti ang? Lucy-in a lo ti. Nanui chuan a lu a kuk fawk a, Beer kan in ang, college hun kan hmang zo ve nia, chen ve ang a ti a. Aa, ka peih teh chiam lo. Karaoke ah kal zawk ang u, tah chuan beer pawh. In in mai dawn nia, a hlimawm zawk daih ang, Mike-a'n a rawn tih takah chuan kan phur tlang bawk a, kan inkhalh chhuak zui leh ta nghal a. Tumah hmanhmawh lo ila zanin chauh chu Lucy chuan a ti a, nalh lo zet hian a zai bawk. Beer chu glass no tum zet maiah hian a han thli chhuak a, no khat chu ka dawm ve ran a. Ka la in ngai miah lo a, in mai la pawi pawh ka ti lo. Tlem chu ka inchhin a, a kha fek. Ka tui tih zawng a ni hauh lo. Min nui a, ka inluih theih ngang si lo vangin cold drinks an la ta ringawt a, nuam ka ti ve kher mai. MS-a nena kan tawp hnuah hlim taka ka awm lehna hmasa ber a ni. Hun chelh ding thei emaw ni la, tun hun hi ka chelh ding duh ngei ang. Dar sawm dawnah in ka thleng a, ka nu leh pa ka hrilh lawk vek a, an rem tihna thlap a ni bawk a, ka tlai chhi lem lo. Inchhung ka lut a, choka ka nu leh pa chu muk zet a ti tiin coffee lo in dun a. Ka lo thleng aw, ka pa chu ka lam rawn hawiin a bu nghat a, ka pindan ka pansan nghal a, tuilumin ka intleuh zung zung a, mut veng veng ka duh. Lehkha zirin ka meng rei thei lutuk a, zanin chu ka theh eng a tam ka mu ang. Mam, engtinge hetiang mai hian min phatsan theih tiin min an khum a, min vin tuar tuar a. Tawng ka tum chu ka tawng chhuak thei miah lo a, ka mittui chu a tla zawih zawih ringawt a. Ka phatsan lo che tih ka tum a, ka awt chhuak thei lo. Ka koki ah a tham a, min sawi nawk nawk bawk. Thlan tla vek hian ka harh hlawl a, ka mumang a lo ni. Sana ka en a, zing dar sarih ni tawh. MS-a ka mumangah ka hmu a, a van mak tak ka hmuh dan te kha. Bathroom ah lutin ka hmai ka phih a, darthlalang ah ka in en a, ka mit a bui vek. Nizan ka mumangah khan nasa takin ka tap a nih kha. Mahse, mumang mai mai a ni si. Inhnuaiah ka chhuk a, ka pa chuan pindan atangin a lo chhuak chiah a. Min hmuh ve leh, Mambawi, lo kal ve nghal teh, a lo ti thuai a. A kalna lamah chuan ka zui a, a hnathawhna pindanah kan lut a. Ka nu pawh a rawn lut zui ve nghal bawk. Ka pa chu ka en nghal ha a, ka bu nghut bawk. I pasal leh hun tur chu ka ti fel mai dawn em ni? Mak ti zet hian ka en a, ka pa hian vawi khat mah la sawi ngai lo a. Khang hun chhung zawng khan ka nu pawh a ngawi tawh a ni si a, nge ka pa hrilhfiah nan hun a lo hmang char char zawk. Ka duh lo chu ti tawh suh, i exam zawh hun kan nghak char char a, Rinpuia leh chhungte lakah pawhin thlahrun awm zo zai tawh. Ka pa ka chhan let hmain ka nuin a lo ti nghal zung zung a. Ka nei duh lo. Engvangin? Pa khawngaih takin, Ka la naupang tho a, in bula awm rih a, la inzir te ka duh a. Pasal neih nan chuan hun tam tak a la awm alawm. Tlai lo tei tih ngawt Rinpuia hian a rilru lo thlakin innei duh leh ta si lo sela engtinge ni ang ka nuin a rawn ti leh zung zung a. Anih chuan ka nei lo nga ni mai lawm. Esther, a vin mah mah. Nu, ka nei duh lo, ka nei dawn lo, engtin pawn ni se ka nei duh lo. Ka au tawn tawn hi ni ber tawh. Duh tawk rawh, ka pa in thinrim zet a rawn tih chuan ka ngawi hmak a. Mak ti zetin ka pa chu ka en bawk. Khatiang a vin khan min la be ngai miah lo. Pa, ka nei duh lo, ka ti zui leh a, an pindan chu ka chhuahsan nghal a. Nun hi van fair lo tak em? Mi nu leh pa te chuan an fate pasal neih tir mai an phal lo thin a ni si a. Kei ve thung hi nawr a, min nawr liam an tum bawk si. Ka pindanah ka nu leh pa te kal hnu thleng pawhin ka tawm ta reng a. Ka tana tha lo ni se ka nu leh pa te hian nei turin min ti lui awm bik si lo. Ka nei mai dawn emaw ni zawk le? Ka phone lo ri chu ka en a, Rose-i ni. Vawiin ai lo kal thei nge em? Aw, ngati nge? Ka tih chuan keimahin ka awm dawn a, thil hrilh tur che pawh ka nei a, a tih chuan aw le ka lo kal dawn nia ka ti a. Ka kal lo mai dawn zawk emaw ni chu ni. MS a awm lo va, a nu awm lo bawk a, a pawina awm lo vang chu. Ka inbual zung zung a, kawr fual pawh dal hmuh nuam zet ka ha a. Taxi ka la a, traffic a zam lo bawk a, ka thleng hma kher mai. An kawtah ka ding vang vang a, he ina ka kal ve thin lai kha chuan ka rualin MS a awm ve thin kha a ni a. Inchhungah sawn amah awm ve se tha tur a nia. Rosin min hmuh chuan a che chul a, min ngaihzia sawi bawrh bawrh a, Rinain boruak a nuam ta phian. Englo nia S, ka hmuh duh chhan che chu. Mama hian min hau ngei ang tih chu ka hria mahse amah awm lo bawk a tiin a nui deuh hak a. Sawi rawh ka ti zui a, a ngai thei lutuk che a. Awi lo zet hian ka nui hul hak a, Hruai i awm a min ngai lo tih ka hria ni. S, i nu lo kal a kan inah hian. Enga? Ka awih thei lo a ni, ka nu a lo va kal a maw? Ka nu chhuah lai lo ni hlauh kha kan van nei. Pasal i neih tur thu a rawn sawi chiam a, a mak ka nu hian a tih ka ring pha miah lo a ni. Rose, a pawi ka ti lutuk, ka hre miah lo, ka lo ti vat a. A pawi lo. Mama ni hriat a duh lo a, Mama room ah va lut lai hrethiam mai ang, sawi tur hi tam lutuk a ti leh ringawt a. Ka ding a, MS-a room lam ka pan a, kawngka ka hawn rualin a mak i ti em? Engkim a la ngai vek ang. Ka awm loh hunah pawh lo ti danglam miah suh tiin min chah nasa lutuk. Kan lut a, MS-a rim a nam veng veng ni mai hian ka hria. Lo awm rawh aw, thingpui kan lum ang tiin min chhuahsan leh a. A khumah chuan ka thu vang vang a, ka ngai tak zet. A khum bula dawhkanah chuan kan pahniha kan thlalak frame te reuh te hian a lo inhung a. Hetih lai hun hi chuan kan hlim asin. A wardrobe chu hawn ka tum a, a lo inkal a, a chahbi dahna min hrilh tawh tak e. Rang zetin ka la a, ka hawng nghal thuai a. A thawmhnaw pathum vel bak a lo awm tawh lo, a ruak huai a, ka mittui a rawn tla leh dawn ringawt. A hnuai berah note bu te reuh te hi lo awm bal a, rang zetin ka la a, enge en ka tum ber pawh ka hre chuang lo. Ka ngai che, ka keu a, inziah lohna a tam zawk. Ka ngai lutuk che, ka mittui a rawn baw zawi a. Keimah chauh min koh thinna ka hming Mam tih ngei a ziak a, ni hnih December tih lo inziak kalh bawk a. Khatih hun lai te khan min lo ngai thin a nia, mahse ngatinge min lo biak ngai si loh. Ka bag ah note bu chu ka khung a, a bak chu inah ka chhiar ang, hetah chuan ka rilru no lutuk avanga ka ṭah chhuah ka hlau a ni. A khum hnuaia drawer chu hawn ka tum a, a inkalh leh tawh. He chahbi hi khuai nge ka hmu ang? A pindan chhung chu ka dap kual chiam a, ka hmu lo. A chhungah chuan enge awm ka hre lo a, mahse hawn ngei ka duh bawk si. Ka bakilh ka la chhuak a, hetiang hian ka la hawng ngai lo a, mahse movie ah ka hmu thin. Ka hawlh lut a, ka ti kual vel a, a inhawng thei chuang lo. Ka thinrim ṭun tawh. Dawhkan ke chu ka chhir ta ngawt a, thil eng emaw rawn tla ri bal mai. Chahbi lo ni. Dawhkan chhung lamah a lo dah aniang. Rang zetin ka la a, ka hawng nghal thuai bawk. A chhungah chuan kha envelope ka nuin a dawn ang chiah kha a lo awm a, rang takin ka la chhuak a, a chhung awm ka hmuh chuan ka meng nghal kawk mai. Kei leh Rinpuia thlalak hlir a ni. Ka u te inhual dawn a, ka kawr hak tur ka lei nia mi te kha dawr CLR a print ngei mai kha a ni. He thil hi MS an lo va thawn thin tihna a ni maw? Ka kut chu a khur dar dar a, heng vang hian a mi MS a hian min kalsan tak. Ka ngaidam hauh lovang, ka inseh ruh teuh a, ka thin a rim. Thlalak chu ka en ngawt ngawt a, Rose-i chu theitui keng chung hian a rawn lut ve chiah bawk a. Dawhkanah chuan a thil ken chu a dah a, khumah chuan a thu a, keipawh ka thu ve nghal thuai a. S-i zanah kan inpiai lo din pawh khan kan hmu reng che asin, mak ti zet hian ka en a. Khami zan khan min hmuh ka hlauh em avangin taxi-ah zurui ho nen hlau chung chungin kan chuang a nih kha. Mama khan a hai thei miah lo ang che. U Hruaiin ka lehkhabu min rawn pe a, a haw tur kan thlah lai tak kha ania, ka u khan a rawn pan nghal che a. Ka hnungah khan a rawn kal ngei tih ka hria lawm, min hmuh ka hlo vangin ka hmanhmawh lutuk a, min lo hmu tho a ni awm sia. Nia, taxi a i luh hnu pawh khan a rawn zui che a, bike in a rawn tlan ve nghal alawm. Mak ka ti zual sauh a, min rawn zui awm reng reng ka hre lo. Zan kha rei tawh sia, taxi a i haw kha ngaihtuah che a, I him tih hriat a duh thu a sawi a, in inthleng khan a rawn zui che. A hma ai mahin mak ka ti leh zual a, ka rilru na tak zet. Lo hria ni ila, khatianga ka tawrhna te kha thleng lo tur a nia. A mak i ti em? a tih chuan ka tawng mai thei lo. Ka tawng chhuak a nih chuan ka mittui a tla mai dawnin ka hria. Rosy pawh chuan ka awmdan chu hrethiam a ni ngei ang, no chu ka kutah rawn hmeh bel chawt a. Thingpui aini duh zawk ka ring a, a ti ve mai a. Ka la tawng chhuak mai thei chuang lo. Theitui chu ka in a, ka in nghal khawlh khawlh a, ka in zo nghal der mai. A tui hle mai ka ti a, thaw huai hmel a pu a, ka va dah fel lawk ang tih pahin a chhuak zui leh mai a. MS a khumah chuan ka mu nghal a, a lukham chu ka kuah a, a rim a nam veng vengin ka hria, ka mittui tla tur chu ka dang thei ngang lo. Ka insut zui hlawp hlawp a, MS tunah hian min ngai angem ka ti chhuak hawk a. Darkar chan ve vel hnuah chuan ka tho a, ka mit bui lak chu thup ngaihna awm lo. Rose-i kha ka hre chhuak thut a, pindan chu ka chhuahsan nghal a. TV en hian a lo thu a, min hmu ve leh chuan i tha maw a lo ti vat a. Ka lu buk khum pahin ka nui var var a, a bulah chuan ka thu ve nghal a. Rose, min hua em? ka ti ta ngawt a. Thil thleng engkim hi keimah vang tih ka hria a. Ka nu lo va kal a nih phei chuan tawngkam pawh duh tui lo viau ang tih ka chiang a ni. Min en vang vang a, a lu a thing a. Ka u nen khan in inhmangaih tih ka hria lawm. Amah ang chiah in i tuar ve tih pawh ka hria sin, a tih chuan. E, chuan. I Christmas chu khan pangpar i dawng em? Aw, a awmzia chu kha pawh kha mama lo dah anih kha. Mak ka ti leh ta. Min ngaihtuah tak zet a ni. Ka hre miah lo, ka lawm lutuk kha mini pawh khan kha pangpar vang khan ka hlim phah tak zet. Ka u kha a kal dawn khan hreawm a ti lutuk a, a ngawi leh vang vang a. A kal dawn zan khan in in bulah a awm zan khua thak asin. Khami tum phei kha chuan ka huat phah hial zawk che a ni a tih zawm leh a. Ka mittui bawk chu a rawn parawl leh a, lo hria ni la chuan engkim a danglam tur a nia. Rose chuan min rawn kuah thlawp a, chhuak zet hian ka tap a, a bak tih theih ka nei lo. Chaw ei turin min ti nasa viau mah se Ms-a nu chu hmachhawn ka la ngam rih ngang lo a ni. Hriat chin a nei lo thei si lo. Ms-a pindanah bawk ka lut leh a, a wardrobe ka hawng a, a thawmhnaw la awm chhun zing ami kawr lum dum chu ka la chhuak a, call ka duh a ni. Hreh zetin ka chhuahsan a, Rose-in taxi min chanpui a, phur lo zetin kan in lam ka pansan a. In ka thlen chuan ka nu leh pa an lo la haw lo ve ve a, pindan lam ka pan a, inthlak loin ka mu nghal hmiah a. Inchung chu ka en ran a, enge ka tih hmasak ber ang? Ka mittui a hul hlauh tawh thung. Ka lo muhil hman a ni ngei ang, nu Sawmte in chaw ei tura min lo koh chuan rang zetin ka inthlak a, inhnuai lam ka pan nghal a, ka nu leh pa pawhin an lo kil tawh. Ka thu fel ve nghal a, ngawi rengin ka ei nghal mawp mawp a. Zaninah Rinpuia lo kal dawn a nia, ka nu bawkin a ti leh a. He pa teh sek lah hi ka nu te hmang tangkai reng reng a khawsa mai dawi zep lutuk. A lo kal tur thu te ka nu rawn hrilh hmasak ziah tul lo, ka hne zual sauh a ni. Ka nei dawn chuang lo nia, ka tih chuan ka pa pawn min rawn melh vat a. Min zahna engmah nei tawh lo nih hi, ka nu zawkin a rawn ti ram leh hmak tawh. Ngawi rengin ka ei chhunzawm mawlh mawlh a, an thu hnial reng hi ka duh bik lo a. Kan tlem leh zual tawh a, chhungkaw hlim taka awm ka duh ve ber a, mahse tih ngaihna awm chuang si lo. Engtik emaw chuan an hriatthiam ve ngei ka la beisei a ni. Rinpuia lo kal dawn miau avangin in lo nghah ngei a ngai si, a lo lut chu ka bulah rawn thu a, coffee ka in chak a ti nghal ringawt a. Nu Sawmte, coffee a in duh a, amah pawh melh lo chuan ka ti ringawt a, chuan nangmah pawh hi rang zetin ka melh a, i huang lo chin hi pel suh aw ka lo ti a, min tih thinrim chuan i tan a hrehawm mai mai ang a ti duh lek chauh, ka ngai pawimawh lo nasa mai. Kei pawhin min tih thinrim chuan Chuan engtin ka thusawi lai pawt chatin a lo ti a, ka chhang buai peih lo. Khai bial palak tlak loh zet malsawm tluangan a phatsan chung che pawhin ka la duh che nia a rawn tih leh chuan ka sa phat mai. Tenawm hian ka thlalak i lo va thawn thin kha ti fuh in ti viau elaw? Nui lui chung chuan ka ti zet a, mak tih hmel zet hian min en a, ka thusawi kha hmel atangin a sual lo tih ka hrethiam nghal. I sawi awmzia ka hre hauh lo a tih chuan I ka chuan sawi mah la, a awmzia i hrethiam tih kan hre dun tho alawm ka ti a. Nang hi tih pahin ka ban rek a rawn hmer a. Min thlah vat rawh tiin ka sual let phat a. Min ti thinrim suh ka tih che kha. Thla rum hman i lo duh ta hial a. Ka huatna chei a zual zel a nih hi ka ten che. Ka an khum tuar tuar a. Keiin ka duh thung che alawm, ka duh chu ka nei ngei ngei bawk thin. Engpawh tih ngai se a tih chuan ka melh kawk a. He pa ka hnaih lo hi thil tha ber a ni tih ka hre chiang ta tak zet. Nusawmte rawn kal avang chuan a awmdan a siam rem a, lem chan thiam leh lutuk tiin ka phun sap a, mahse hre phak tih ka hria. Coffee a in a, a inzawh chuan rei awm lovin a chhuak zui nghal a, a thaw ven thlak huai mai. Ka pindanah ka chho vat a, washroom ah lutin ka intleuh a, mutthilh vat ka duh a ni. Dar 12 thleng pawh chuan muhil thei loin ka inlet sek a, ka tho leh ta nge nge a. MS a min pek pot chu ka en vang vang a, a par tawh lo, a hnah sin te hring tha zet chu ka khawih neuh neuh a. MS a min pek tih ka hriat hnu hian ka tan a hlu thar leh a, a mawi zual sauh bawk. Thil hriat chhuah thut ka nei. Note bu kha pot chu ka dah thla a, ka bag atangin note bu chu ka la chhuak nghal a. Ka duhthusam chu ka thlen dik tir ngei ngei ang, engtiang a rei pawh ni se. Ka keu leh a, ka ngai che, ka ngai che, phek dangah pawh ka ngai lutuk che tih bawk. Ka keu zel a, ka mittui a rawn tla ve nghal ringawt a. Note bu chu ka khum hnuaiah dahin ka mu ve nghal a, mak tak maiin ka mu tui phian leh nghal. Hnathawh tur ka ngaihtuah tan a, zir zawm chak viau mai la, ka nuin pasal neih ringawt a sawi leh awm si a. Chuvangin keimah ka into delh theih tal a ngai dawn a ni. Rosalyn-i te nupa in chuan rawn ei a, kan boruak a nuam ve ta deuh. A pasal pawh ka haw viau thin kha ania, ka u a duat avangin ka ngaina ve tawh takzet tih ka pha lo. Ka u chu pindana lut a, a lung a leng deuh aniang, riak tura kan ngen nasat em avangin an riak ta nghal a. Ka u bula mut ka chak viau nain a pasal lakah ka inthlahrung si a, zan rei tak thleng mu loa kan inkawm hnuah ka mut luih tir ta hram a. Ka u hian min ngaihtuah tih ka hria, chuvangin a tha theng berin kei pawhin nun ka tum. Vawiin a ngei tih ka hre mai lo. A that chu dawrah va kal a chang. Ka nu chu ka melh zawk a, ka lu ka bu nghut bawk. Nileng a tih tur nei lo a awm tawp ai chuan dawr a kal chu tha zawk ngei ang. Ka insiam sawk sawk a, hma deuh takah dawr panin ka kal a. Ka thlen chuan Parama te pawh an lo awm tawh a, vawiin chu puitu tur kan nei tha hle mai a lo ti thuai a, a nui var var a. Hnathawk dang an lo thleng a, customer kan ngah ta phian nen kan buai ang reng viau a, inngaihtuahna hman pawm lo nuam ka ti ta phian. E, ni lo kal elaw? Paramat an tih chuan ka en a, Rinpuia lo ding ul mai. Kan hnathawk nula ho chuan lo inhrilh ru sap sap a, midang tan chuan he pai chu tha ngei ang mahse, ka tan erawh chuan a ninawm ber thung. Lo thu rawh tih pahin thutna tur a kawh hmuh zung zung a, ka thil tih lai ka chhunzawm mawlh mawlh a. I va buai awm ve, ka beng bulah rawn ti a, sual let peih at hian ka lo melh thung. A nui leh ringawt tawh. Engei lei dawn? Ka tih chuan i duh duh a ti a, i aa tawh nih kha. Aw, ka aa tawh, lei tur pawh ka nei lo, mahse hral i duh ber saw ka lei ang. I hman awm hle mai, lei tur pawh nei hauh si lo in i rawn kal tho chu nia. Aw, min kotu hi chak em a? Kotu che chu i va pan mai dawn em ni? Hei, min hmuang hian ka buai a. In dawr a thawk te la ka hmuhnawm sawi duh loh chuan. Ka hmui ka chip hmak, hepa hian za awmzia pawh a hre hauh lovang. Ka bulah rawn thu a, ka thil tih lai chu en ve reng a. A tawng tawh lova, kei pawn ka be bik bawk hek lo. A van peih mai mai tak. Tlai lam a ni tawh a, office ban hun ni vangin customer pawh ka nei leh nual tawh a. Rinpuia chu thawhsanin customer ho ka buaipui ta daih a, haw daih se ka duh ber a ni. Chau hnepin ka thutna lam ka pan leh a, a awm ngai na lo la awm reng. I la haw na nge? Tui ka in nghal khawlh khawlh a, Khatiang kha nuam i ti tih ka hrethiam. Kan inneih hunah i pualin dawr lian tak ka siam sak ang che. I mumang a nih chu. Ka ti tak tak a nia, chhan ka tum leh zuau nain inhnial a cho at reng si a, ka chil per a thlawn mai mai dawn a, ngawih ka chuh ta zawk. A haw ve ta hram a, ka thaw huai mai. Dawr kawtah taxi changin ka ding a, traffic jam hun lai a ni a, haw nan hun ka hmang rei ngawt ang. Ka hma motor ding chu ka en a, lo lut rawh. A teuh lo. Taxi awm lo nia, kei a haw pawh ka thlang zawk. Rinpuia motor hnung lamah chuan ka kal phei a, taxi lo kal chu ka lo phar hmiah a. A motor a chuan dun kha engti zawng pawhin ka peih lo. In ka thlen chuan tuman lo la haw lo va, ka chau ve tak zet a ni vawiin chu. Tuilumah ka inchiah vawng vawng a, ka lo muhil hman tep leh nghal. Washroom atanga ka chhuah hnu chuan chaw ka ei nghal sawk sawk a, Mut hahdam ka duh ni. Ka nu lo thleng a, dawr lam chanchin min zawt a, a bak min be lo. Ka pindanah chhoin ka wardrobe ka hawng a, MS-a kawrlum ka hawn tak kha ka hai chhuak a, ka ha nghal hmiah. Ka tan chuan a lian mah mah nain ka duh takzet. Ka inhmeh riau hian ka inhre bawk. Nu Sawmtei ka pindanah lo lut a, inleng i nei a, a rawn ti a. Rin ka nei nghal mai a, ka peih lo viau. MS-a kawrlum ha chung chuan inhnuaiah ka chhuk a, ka rin dan chiah. Rinpuia leh a thianpa ka la hmuh ngai loh te an ni. A thianpa awm ve vangin a laka ka nungchang mawi lo zet kha ka tih lan a rem miah lo vang. He mi vang hian a thianpa pawh i rawn hruai ni ngei ang. A thianpa chu min inhmelhriat tir a, Zorema nih hi aw, a ti sup a, ka bu nghut a. Zorema tih pa chuan min rawn chibai pahin, A takah chuan i lo tha zawk daih nih hi, a ti a. Nui ve tho mai la ka chhungril erawh a nui hauh lo thung. He pa hian engtinge midangte bulah ka chanchin a lo sawi thin teh hrep ni. Thingpui ka laksak a, pangai tak chuan kan inkawm ve ta hlawm a, Rinpuia pangai taka ka kawmna hmasa ber a ni awm e. Kan tawng laklawh laia Rinpuia'n min en leh reng thin tih loh chu tha vek. Zoreman bathroom awmna lam min zawt a, ka hrilh hnu chuan a kal zui nghal a. I kawrlum hak chu Rinpuia'n nuihzat hmel zet hian a lo ti a. Kan tan leh nghal ringawt dawn e. Lo buai suh, ka thawmhnaw hak ah ka ti let ve salh a. Aw, ka buai hleinem, i bial pawh hlui ta chu roh hle ni phawt ang a. Ka bak hnutchhiah che nei lo mi, min nuih zat zia hmel a lang a, pawi ka ti hauh lo. Ka kawr lum hak lai hi MS a ta tia hriat ka lo ring miah lo a, an inkawm nasa a, a hre tur chu ni ngei alawm. Ka roh tak zet. Nang ai pawn ka ngai hlu fe zawk ka ti leh ngat a, min chhan let hmain Zorema rawn lut ta hlauh. A thianpain haw rawt avangin ni danga a haw thin ai hma a haw a, ka lo lawm ve em em tawp a ni. Vawiin chu dawrah ka kal leh dawn nia, ka nu chu ka melh kar a, nili chhung ka kal ta a, nuam ka ti ta phian. Vawiin chu kal lo mai ta che, tih tur dang i nei asin. Tih tur dang ka neih ka hre hleinem, ka nu en pahin ka ti a. Aw, Rinpuia'n a la hrilh lo che ni maw a tih chuan eng chu ka ti ve mai a, ka ning lawk sa em em ringawt mai a ni. Lo han insiam rawh, kan damdawi chah lo thleng thei lo va, stock a zo mai dawn, Rinpuia'n min puai lo inhuam hlauh a. Keimah pawhin ka ti mai ang ka tih chuan i thei lo, hmeichhe tan leh nghal. Mimal nun nen ngaihpawlh suh a tih chuan ka bu nghut a. He thil hi a pawimawh nia tih fel a ngai ka nu bawkin a rawn ti leh a. Kan insiam ang tih leh ka pindan pan ka rual a. Zanriah ngai dawn a nia ka nuin a rawn tih leh chuan ka ding dat a. Hawi letin ka bu nghut a. Ka pindan ka thlen chuan ka thaw kawk kawk phawt. Ka nu leh Rinpuia hian eng ruahman ange an siam ka hre lo, mahse, ka fimkhur viau a ngai a ni. Damdawi stock awm lo chu dik ngei ang, mahse thil harsa tak ni se, ka nuin mi hrang daih nen min tirh ka ring lo a, mi chim lim leh duh khirh tak mai a nia. Ka riah ngei a ngai dawn tih ka hriat avangin ka thawmhnaw mamawh tur ka khung mawlh mawlh a, bag lian vak lo ah leng vek. Inhnuaia ka chhuk thlak leh chuan Rinpuia pawh a lo awm ran tawh, a lo nui vur vur a. Ka nu leh pa in Tihfel turte min hrilh zung zung a, Rinpuia bulah lawm thu an sawi mawlh mawlh bawk. Rinpuia driver khan motor a khalh a, a hnuah kan pahnihin kan thu dun a. Khua lum bawk nen a ninawm kher mai. AC an on ve tho nangin ka thaw ti pik zawk mah niin ka hria. Nge ka bula mi zawk hian ka thaw ti cham pawh ka hrethiam lo. Kan tlan chak lo va, chu chu ka duh dan chiah zawk. Kawng lakah kan ding zeuh zeuh a, ka pasal ni awm hrim hian ka lakah that a chhuah a. Eng thil nge tum pawh i hriat thiam a har. Ka lo muhil daih ni ngei ang, Kolasib kan thlen lai reng reng ka hre lo. Ka darah min sawi nawk nawk a, thil ei lawk ila a rawn ti a. Ka harh thei thlawt lo, ka muhil zui leh nghal. Motor rawn che datah chuan an rawn lut tih ka hria, ka harh thei lo. Ka harh meuh chuan dar thum dawn a ni tawh. Mut duh reuh lutuk a lo nui vur vur a. Ka ril a ṭam, ramhnuai a tlan ka ni avangin thil leina tur a awm der si lo. Kha, tih pahin polythene khat tlat hian ei tur min pe a. Khang ho zingah kha chuan i duh a awm ngei ka beisei, a ti sup a. Ka ril a ṭam tawh a, engpawh ka ei duh vek ang. Ka lawm e, ka ti sup a. Hlim hmel zet hian a nui var var a. Ka ei nghal mawlh mawlh a, min rawn en leh zawk ṭhin, a nui tih ka hria, ka hre lo der thung. Vairengte kan thlen chuan khua thim dawn tawh. Helai check gate ah hian an lo ti ding a, a rawn chhuak thei lo a lo ni. Kan thlenna tur kan pan a, ka room ah ka lut vat a, ka inbual zung zung a, mut ka mamawh. Kan thlen tluan thu ka nu ka hrilh a, eng dang mah ngaihtuah tawh lo chuan ka muhil zui nghal a. Ka harh chuan ni lo chhuak tawh, rang fahranin ka tho a, ka mutui hle ni ngei ang ka harh leh tawh miah lo. Ka insiam zung zung a, Rinpuia thawh hma a a thei ang ang lo tih fel ka duh a. Engvanga motor chu rawn tlang thei lo nge nih ka hriat chian a ngai ang. Rinpuia'n helai thleng min kalpui a, min pui nasa lutuk a nih chuan ka laka intih theihna tur ka siam mai mai dawn. Ka thlenna pindan atangin ka chhuak a, ka pum a ri rak rak mai. Mumal taka thil eina kan nei miah lo kha nia. Eitur ka chah a, ka nghah laiin Rinpuia leh driver ka lam pana rawn kal ka hmu a, an thawhna rei tawh ni ngei ang, an smart zaih mai. Good morning, ka bula rawn thlen rualin Rinpuia'n a ti sap a. Ka bula an rawn thu ve nghal a, an duhzawng an chah ve nghal a. Ka thil chah lo thleng ve chiah a, anmahni pawh ngaichang loin ka ei nghal hmiah hmiah. Nizan i mutna hrehawm em? Helai hmuna a nuam ber a nih kha aw. I pindan chu tluk hauh lo mahse a rawn ti leh nghut a. Ka mutui mah mah a ni, ka ti let ve a, chuan enge programme? Lo awm ula, a hmunah ka va kal anga ka va biang. Amah pawh en lo chuan ka ti let a. A ngai tawh lovang, nizan khan kan bawh zui nghal a, zingkarah kan va kal leh bawk a, motor chu dar sawm hian a chhuak thei ang. Rinpuia driver in a rawn tih chuan ka thil ei lai ka hak lo chauh. Maw? tih pahin Rinpuia ka va melh a, a dik tih hriat nan a bu nghut a, a nui sak bawk. Hahdam rawh, nizan a tih nghal kha tul miau a, i chauh hmel em a, biak zui ngaihna awm loin i mu nghal daih bawk si nih kha a rawn ti leh nghut nghut a. A laka innghat lutuk anga ka lang chuan min ti thinrim takzet. A lawmawm hle mai. I hmelah chuan Lawm hmel a va lang vak si lo ve mawle, hmeichhe fing tak anga lang si hi. Nizan a bawh zui nghal a tul zia kha ngaihtuah pha miah si lo a, min nuihzat hmel lutuk chuan min ti thinrim ṭun mai. Ka fing tawk lo ni ngei ang, ka ti let salh a, a nui suk a. A thil ei lai chhunzawm leh nghal. Ka thlenna pindanah ka lut a, ka ka tih ve ngai lova Rinpuia'n a lo ti fel vek si avangin haw mai a ngai. Ka ken ang chu ka khungkhawm leh sawk sawk a, ka pindan an rawn kik a, ka chhawn nghal vat a. Rinpuia rawn lut a, thutna awmah chuan a rawn thu ve nghal a. I lungawi vak lo em ni? A lawmawm viau zawk a. Umm, i buai ve ngai lo a ka ti thei kha ka lo lawm em em zawk a. Enge chanchin? Aw, dan phal loh chin an lo phur tel ni awm e, a khalhtu leh mi pakhat kha chu an la hreng riang a, driver dangin in ta tur ang ho hi chhohpui ang. Umm, ka ti sap a. Es, min ngaina lo tih ka hria, mahse ngei taka awm tum teh ang tun tum chauh hi chu. Ka bu nghut a, kan chhuak ve nghal dawn em? Ai dar sawma chhuak thei chauh ang, chumi thleng chu kan awm angai. Chuan driver kha lock up ah tanga kan va hmuh pawh tul mai thei. Awle tha e, chawl hahdam rawh tih pahin min chhuahsan nghal a.